Mawia! Mawi chuan! Lo kal teh. Enteh khi building hi rawn thlak a ngai. ACP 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 nia nuaih chuang kan seng dawn sin. Nuaih chungah buai suh. Sum ka nei. Chuvang chuan kal la, lo sem tir ang che. Awle. Hello. Aw boss, kan damdawi tu thawng a kha OD vangin a boral leh tawh a nia. Aw, a duh tak a thihpui ni mai lawm. Mahse boss, phone a bik nung nun ber ka ni sia, police leh excise ten min mang tih ka hlau a nia. A va han buai thlak tak, i sim card kha i phone atangin i phawi ang, i peih ang, sim card thar i thun lut ang, i hming tak pawh i hrilh loh kha. Vawiinah lo deliver zo vek ang che hre em? Aw, awle boss. Buai thlak hlawm lutuk mai a. Hei Henry a number four hawng zali an man tih kha nia a in chu pawn khawp mai hei keini a naupang in a in hetiang a an sa a car changkang tak tak a nei a bike changkang tak tak a nei a keini kum sawm pakua sawm pariat mi hnuai hnang a tho a car pakhat pawh second hand kan nei thei kan lei thei tawk tawk lai a ni kum hnih khat vel lekah te hian a. Fak chawp ngai loin a takin in hmu vek vawiinah aw. A lawmawm e Pu Henry-a. Nia hei entrepreneur dik tak ka dinpui a, entrepreneur dik vak lo kha chu an man an man a ni maw? A ti ang chi kha. An man an man a, an man tam thei khawp mai a. Chuvang chuanin i entrepreneur kan tih chuanin hei thalai tunah i thil tam tak Mizoram hmasawnna tur ah. Entrepreneur han ti, entrepreneur te tih la entrepreneur ni lo aw. Entrepreneur. Buatsaih dawn a ni. Ka bulah hian Pu Henry a awm a, ani hi Mizoram Dog Lovers Club ah hian Vice President a ni a, tichuan ani hian min han kai hruai a chho vel. Sawmli bawr vel Mizo kan ni ta, kei pawh, kei ngei ngei pawh hi hei kum 30 ka ni ta, kum 30 lekin ka sumdawng a, kum li ka sum, kum nga ka sumdawnna tur a ni ta a ni. Chulaiah chuanin ka thalaipuite hi ka sawm duh ni. I sumdawnna thar, sumdawnna lak tlak tak a ni. Pathian zarah kan tluang chho a.